sakei se nat zong ziak tu silal zova MOP Kulikon branch kumsang ka zakua somruk pasari March kha vel Mizoram buailai khan keipo underground in ka omve a keini phongpui sub area 4 ami te chu in thendarin bial fanga kanwa velai hian then hlum le bung tlang in kara om dampui khuwa kan riaka anlal chu pulal zidinga ani a keini ho hi lal thang liana thang pateya tia hriat lar le anau zaire mate lal kunga le lal mangai thanga le zo mangai ate kan ni keile pulal thang liana le lal kunga chu anlal ina thlengin zana chuan kan thlenina kanin kom khoma dampui khuwa hi in nga lek mani se ei zonna lama chuan in tin hi mani kham khop aya bu thar chuak thei theu an ni nge nge a kho then oma bu nei lo ten pur chok nan tak mangin an kho har man bik lo le chu wang chuan an zinga atua ma hian khodanga pembo san chuan tumbik lo ni in anin soi ke ke kan ti ti ve lai chuan kan thlenin pa chuan sakei se hi alo na om khop mai a se nat zong kan te a mi hring min se ni ta sila handam chua pui chi ni in alang lo ati tapika kan ngoi thap lai chuan kapia thu lalku nga pek chuan engtin nge sakei se nat zong chu in te theya awamak ve atia pulal zidinga chuan lalku nga chu en ren ron chungin ele kan te dan chu hetiang hialom tunma kum som don liam ta khan kan khuwa tanga hnai te daibul loka hian herset petrol hi kan hmuwa khuwa tanga hlatlo awangin sumatan kan ita aman chung rei theidon ma kan hriat awangin suma kan mangta sup lama ati lama chuan meiche ho hian tha hi an han ti khop maya alo rei dewa akhur chung alo mam tak viawa wangle anal tak em awangin bu handen hian abodu ta em maya meiche ho chuan sumdang kan mamo hei hi chu abodu lutuk bu kan deng thaman lo bu buar wangai zel mai an ti awangin kan pia lokatat kong lian pui ding chu sumatan kan kit le ta a chu kan mang ta hloma sumatan kher chuan thatpo alo thazo khop mai her setol atanga kan sum tuk chu kan hlui hlon ta hloma in hnuaya kan da vel tamai mai ani tak hi in hnuai tin hi hanbi maula sum trol chu in hu thewang zan khat chu in hnuaya vok riak khom hi sakein ron se tuma ringzet main a huk to tuar maya sa ta e tia avin in hnuai kan zuk chuk thak chuan sum trol chu alo le top mai boka sakei kan hu to lova vokla an tlan chebo zo to hlom bok si chutia sum trol le top mai chu kan han bel chianga sakei ho chu alo bur fu maya engchen nge luti hriat tumin thir khenin kan kher chuak ta a in chi khat zet chu alo lut alo ni a kher chua po a har kherasin chu wang chuan alom sakei se nat zong kan ti thei ati ta ni chu makpo kan ti tlang hlom khop mai kan chem ken chuan kan han sat ve china sa thuk po a har hle ani hemi truma ka thian te zinga hian ka hriat thei china chuan zo hmanga chau lo chuan chatuan ramin pansan vek to hloma ani hi tuna khoi khuwa nge omero ka hreto lova kan zinga no pang ber ani nge nge a aladamani chuan han soi ve pheisela chu ngai nom intile zual ngotin ka ring ani hi pati ti thiam tak mai ani a lal thang lina le anaw zaire ma hi aizol mi son venga philippa late fa te an ni a pulal kunga hi pulian sanga suak kunga naw ani a lal ngai thanga hi then zol bul lungrang khuami adi thunga
zo mangaya hian chia tlang khua a in tinita in ka hria ladam ve takang mo sai som kha thu ziak tu sang lian dola MOP korte thoveng branch Khovela Sunday School ni kan man tran tira tanga akum thumna kumsang khazakwa somli paruk November thatir kan thenga kan khua korte thovenga tanga chimlam kem somni vela la sermun khomi pukap shangale apolte vairama bazar kallo hote chuan tukkal tuna tuidam lo ni ta ne na kan inrina kem nga vela la chuan sairwal chet na nu mathar tak an hmu thu chu anon soya chonulama chuan akap turin puko khuma duara puthang buaya puchun thuama puwanal chhonale pulal thong phungate an tan lem ngala voi khat an vaka khan atlulawa beizui zel turin khuain athim nana wangin an ria chilta a zana sairwal chuan chim zonga tlang dung ron zo pheizelin kan khokot chua an ron thlenga dampasang chuaria lu an tum ani mai theye mi hring thom an hriat awange khorim an hriat awang kalzel avin marlam kot chua sap buana tuna forest quarters omna an ron thlen chuan chualam muala an liam thla taringota hemi mual hi khodo tu kor sa thar luile marlama kor khoro kor chia in akar che a amual athui lova zo panga azing zumral maya chimle marzong in metar za somnga vel chakle thang zong in metar somruk vel leka zaw ani puchong phuta vakirwal bu ei thin venna buruk siam turakal chuan sairwal thom chu hria in alo volet le ngala chuti anga dai hnai le mun remzim taka sairwalom chu kap turin nithum November sangka zakwa somli paruk Khovel Sunday School ni in khomban chuan silai nei te chu phur takin an thok chuak tangala mi bapui tling le naupang fel to tak tak te po ra khata tanga en turin an kalve hlama saitan hian tan chena tur awanga an lu thla lama tirin tlan chedon se a chho hle baka mi hringan tam to sia an omna thlang lam la chu ramchia ani sia marlama an tlanin korko be chanin arem rem an lo kapa chimlama an tlanin sathar lui chia be chanin an lo kap zel box sia chuti anga an be tran lai chuan zanria ka va be masatu te khan khwalo thlengin an tlan liam le ngala zo zim te a sairwal tlan cheton sek chuan an omna zol chang el chu ati tu eng so maya rala tanga lo en tu te chuan an hu chiang ve em ani heti hun lai hian sarkar tu pek angin silai tha nei te ai zola an silai en tir tura an thang bo lai tak ani wangin silai chete te paruk pasari emovel chau an manga silai an nei that lo wangin an kap thumai theilawa tlailama chuan tlan chena tur zonga sai palian tak mai thanglam zol chin om chu pulal thong phunga lal hming lian pa chuan akap thuta a hnu loka zol chak lama om chu puloma than lian pa chuan akap thu vele ta chutia pani an tluk ta ka chuan an chi ai ta hle maya an hruai tu ni om tak alien falbik chu a khek ta roi maya chuta le an mang ang top ani yang chu chualam ram chia chuan an tlan liam taringot maya anote mong puitiat vel hi korchia chuan tangin an tlan chiat sana ani hi chu an ti hlum velwa chutia pani an ka hlum ta ka chuan khuwa po alo tlai deuh to in an zui zel talawa an ka sa po chu atuk lama chana ta na da in an ho san ta hemi Sunday School bana thok chuak khan ahmun dai nai mai hi
minute som chung chuan an thleng kim man nge yanga chon hutlai to taka an kap hlum thei chuani chu sai rual hi ano te nen som pakhat an ni a pariat an tlan chuaka an kap ngun si a engzat takin liam tuarang mo zan in khom bana chuan akopa ho chu lal ina kal khomin sai sa chan in sem dan tur chu an soi howa heti lai hian in somli le pasari khuwa kan ni a chung ko pa ming ziakin chung kwa mi hring om zat an ziak zela mi pakhatin sa chan khat zel chang turin an rel thua atuk tho tran ni tuk thuan ei khama chuan sai pahnih sa chan tur chuan chung tin mai chu phur takin anin buat sai loma a omna hnain hriat sa ani poka atuama in ngak khomwang lovin an tlan liam zung maya apuya noi ha chuak kan nia wangin a thlengma sa te po in lo sa darmain tu lovin anin ngak khoma kan hukim ta mo ti in hreipui nen lian tak takin an phok thla a lo sat te le pol omin in sem tur to ka chan te le pol anom boka ta thloi ho zuk tur meizial nu thloi ho vin tran kai sa in an pe ko tira chutiang bukin nula hovin tlangwa zuk tur an buai pui boka in pek pa in sathi te chu anin tat lui pal vel bok nen an hlim tlang kher mai tin sai palian zok a thlang ta mi po in sem na mun tur a chak zoka nu nawin an thiar zut boka in phut na ril ru pulovin an thok zung hlamani tin anote an tlan san kha a khongai thla ke ti in ti hlum mai tha in an hri a anon sa chuma thimai tur an ngai la in a thi tak mai lo wangin tlangwal hovin lungin an deng hlum ta a sa po an la ve lo ani ti chuan sai sa chu chung ko tam danang a in semin lim takin an ho ta hloma zana chuan chung tin main an kota mei chemin an sai sa chu an urta hlua hloma hemi zan hian korde thoveng kho chung bo ruak chu a eng phut mai an ti ani tin e sai ka na mun hi tun thlengin sai ka na ram sai thi kor ti in kan na soya tun lai mi te hian he a ming put chan hi reve se tha in ka hria ani man lai thil British sarkar noya kan omlai mi dai ani wangin sarkar huat thu ni phato lo tura kangai di nei lo pola na sai anti ziak tu ar frankima MOP Kolasi branch kan pi le pute khan chanchin tha an don ma chuan thi nuram an ngai tua thiam em lawa thi nuwa omna ture ro chihni omin an ngaya aro puile nuam zok chu piaral ti in an soi thina chuta chuan nuam taka omin faisa an ring der don ti in an ngaya chuta chuan mineran chu kal theilovin thang chhuwa de chau kalna tur ani a thang chhuwa dan chihni omin pakhat na chu ramlama thang chhuwa ani in chu pasal tha sa hrang le ka har tak te kap thei chin chan tur ani a apani na in nama thang chho ero chu ni nei nung le hausa khuang choi thei te chan pual tura ngai ani thunga mun hi na chu mi thi khuwa ni in hei hi minaran te omna tur angai ani a ma se wa nei thak takin mizo teri ruwa thi nuwa omna tur mun pani omangai thin aya chanchin tha wangin pipu de suang tuana aya ale tam takaro puile nuam zok khopui moi tak aro puizia soi lei theilo chu krista wangin kan no chang thei tareng maya avaro pui em chu mun min buat sai saktu pathian chu fakin omro se sikul zirlai bu pipunun kan zir thinin atar lan dan chuan mithi khokot chua pola chu sairo kherlian pui mai nen alo dingin mithi khualu turte chu ngun taka enin an that lai huna di nei lo te chu
asai hlum artui tiat zet chuan alo per pop pop thina a per na zia chu kum thum angot an ti ani helai hmuna pola sai ni pumpel tura tran lak hi mi te in elna ani thina di nei lo pola na sai an ti fam mai la min sai bil to leilonge kanem rang puan trial ka di zon na ti te in an no in nem thin ani an ti helaya di ti tak mai hi a om zia dik tak chu om thiang ti na mai ani lain van tlangai dan chuan mi pale mei chia mudun in ngai ti na ani tlat maya chu wang chuan nula tlangwal ten thi nuwa pola sai pumpel turin chumi konga chuan aru ka chanlak an lo ching ta ani man lain mi ho sa ten khuang an choi chuan nula tlangwal ten chong an chena sathing te an zara an hlim hle thinani hetiang ni khuwa hian mi pa ngai rual pol chin chu kim takatil ngei turangai an ni a chong chen huna hian nula le tlangwal te chu a in kar thlakin an thua chuti anga mi pa le mei chein kop chu di an ti chu ani a kopui nei lo emo chuti ang huna tel ve lo chu di nei lo dik tak chu an ni zo ka ni dik tak chuan mi zo nu la te kha an thiang limin mi palaka ming chiat le mual pho an hlawe em veka mi pazak thei lo le kut hlei deu nula nu te khoi tum te kut chu nula te chuan an man sak chat chat mai thin zo ka a sual zual deu te phei chu an ti mual pho fo thin ni in soi ani sajaka thu ziak tu silal nei liana MOP Bethlehem Veng Thlang branch kumsang ka zakwa somruk pani khan kan khuain lawatan khiangzol ram kan neya khiangzol kon pui kan ti maya chuan thlam lian tok taksa in mi pasari vel zet kan riak khom thina nuam kan ti hliani ke chuan kalwa bek te ka saka chuan chun cho ka fak mai thina zun thla tu khat chu kan riana tanga fing ni vel chawa hla a zinga bung tura kawa phei chuan ka bek te kom thlanga chuan saza nu thar de umai hi ka hmuwa kan rala ka pate chu wa awin ka thil mu chu hrilin silai ron keng turin ka cha mane charle amu pahni chia kengin aron pheya sanu kan han chui chuan korte puk thuk lote ya alu kan ba thei maya kapate a chuan voi ni lai an ka nu po chuan sazalu niom tak chu angai reng hian ala oma valu mai chi la ani box si lova kapate a min ter angin tlanga mi somvel don lai han punin kan thlen thak nu chuan u chung nunga chuan atukuli chuan a han kap ta dur maya silai khu are chuan kan han bi le lat lat po chuan sazalu niom tak chu angai rengin alom ta a chumi nuwa kapate yan a han ka vele chuan a ka fu ta a pu ka tanga tuilo luang chuak tlem chu aron thi tangai ngai maya saza chu atari khut khuta a thi fel nuwa chuan anwa nu chuak ta ani thilmak deuh nialang chu an ka ma sak voi thuma khan mukhat ma in a fu hau lova kapate an aka nun bera khan a chaldara chia awa fu chawani a he puk hi a thuk bera fiduk bak ni si lo chu enga tinge voi thum tlong an ka thel thei ti hi ani mak em chu ti chuan asa an han chan don chuan tuine mo anaka hian alo kap to in a buam ma po alo damping le to ti an mu chuak nge nge a avun le a sain kar khap bial zet tur hi alo hang hum mai ani ole tun hnuwa nung chahum hal kan ngai poimo ta ka hian ka ngai tua le tin kha sasat tan khan khatia liam na tak ator nuwa atom na pu kha a in pui liam pui ator lai atluk lu na adam boy in alo ni a alo ta na kan va en ta ka chuan in son sanin huna local hret nuwa mana a in thin
a khum lai zola tui taka alo muthil sek sek thinna aron bile dek lai chu keinin inti thei faranin kan lo kap hlum der mai sia ti in ka ngai tua le chang piangin so to lo ma se ka in chir ngoi thin ani nung chahum hal tul na le poimo zia hian min hne ve em awangin ka han zia ka ni a khatiang khopa haya changa voi thum tlong an kap thel kha amak ka ti hle a thil thiang po wani su te ka ti le no ta ni chu zampui tlanga tumpang sial ka mingthang ziak tu HD pa chunga MOP Chaltang branch he thu hi a hun lai chuan a mingthangin zoram dung le wang adeng chuak ani deuh bera keima nge ka kalve wangin chiang kuang te wa han tar lan ka du'a tu poi ka soi em lawang chumo kumsang ka zakwa somnga pasari January thatop lam nita in ka hria kan u naw za in lova tin kan fe a tlai lam fe ho hun ma deuh hian zual ko pahni lokalin kan pateya za hlira lungthir e khuwa chu tumpang sialin alak thu anron soya ka u te pahni hi HD buanga pasal tha thang chua le HD lal mangaya pasal tha tho thang chua nana tumpang sial ka chiama bak to ani a ka pateya phuba la tur hian wangmun khuwa po hian an be sei thuan soya tumpang sial po hi ka hliam to ma se zui lo ani thu an soi nge a ti chuan fe ho hun ma lam deuh chuan kan ho ve ta a he tumpang sial huaisar deuh mai hi Bangladesh atanga lo kal nia rin ani a zampui wangmun khuwa hian lo lutin biak in ko na lung phun te a phin thu chiam maya damdo in lam an pan zelai chuan a mutu mi puite chuan an hlau ema an au chel chul mai ani mi pui khabar au thom hria chuan kan pate ho tur chu lo kirin damdo in lam chu apan ta a damdo in thlang mai ding tumpang sial chu lawak watang chuan akap ta a tumpang sial khan ron phin chovin aki in avora akia athil ma in thingka kara atang ta lau maya tumpang sialin atwaya adin chil renga wangin tuman an chan ngam talawa tumpang sialin akal san nu chuan damdo ina thok tu te chuan thingka ka tang chuan an la thata a ma se alo tan re man dewa wangin akonga chin hnuailam zong chu alo thi man to a alu lamero ala harin abiak theya damdo ina anda dangal ani atu ka chuan phubalak ngei tumin ka u te pahni le kan khuwa pasal tha te nen wangmun pan tur chuan an chuak pheita a kala hriat reng chu hemeni hian chhuma jingna sa in ma nibula tak ngial po in mu hlei theilo khop ani a kanu hian hetiang chhum jingna sa hi sa hrang be nan chuan kan pi pu ten an du lo sin mole ti in afa te pahni an patea phuba lak tum chu angai tua liani HD lal pangaya chuan a patea phuba lak ngei tuma tumpang sial a han ka khan tumpang sial khan aron phin zui ta thina fimkhur taka thing thi chunga ka pin tumpang sialin arun phin khan alo bok khup man thina tumpang sialin akap kara ada laya achil phuanin a far thin thip le treng chuai chu a hrom zia le hiya mai aul zia te a soi thina ma se a chet lek chuan tumpang sial khan adin chil reng to sia a chet mi lo chuan thia anga in akal san thin ani ama ron zui tu te nen anin hlat dewa wangin tumpang sialin akap kara ada thin kha anron kap kal ngam mai lova tum khadero chu wanghmun pasal thawanan aron kap kal ati atopa chuan avoi somni pangana chuan tumpang sial chu akap thutangeya
tumpang sial chunga nge chuangin tado chamin tlang atira mi pui a hria piang chu thlenma sak tumin an tlan khom ta a keipo a thengma saber pola ka tang ve nge ani kawa thlen chuan ka u kha ka pu mai lova tumpang sial khan alu le angal a hliam awangin mun thana an lo om puya kawa mu chuan ana tuar chu ka khong em awangin mi tui ta chungin kawa kwa ngoi ani ole heti lai hian buina dang aom tatlat maya kan pi pu te huna khan veng le veng in ilna kha alo lian viu nge ni wang hun khua tanga kho thana tumpang sial lu han chuak tur kha mol pho thla ka an lo ngai ni ngei tur ani thiam takin kanu naw piang hun phei chu an ni lova keni po zampui high school a kan kallaya kan omna chungkhat ang tak taka kan ngai ber kha tumpang sial kap tua tan an ruat ta a khatiang alo ni ta ka chuan an zinga ho tu deuh te khan pile pu te ti danin mau sa en an nei ta a mau pahni an so phuna pakhat hd lal mangaya mau pakhat zok chu puthang loya mau wang hun khua kha an tam sia keini mun pui lam kan tlem si nen akap tu din mun kan chang phat alovani hemi truma ka mangai hliam tuar engma po hrilova om hena thil om dan an hril chu ana tuar po hret chang lova ron thu chuak lolin ka u ka silai kha khoya nge ti amit tuitla zoi lai mel kha tun thleng hian ka mit tha ala cham reng mai wal upa puthan zawan ti chuan tlangwal khongai takin kha thu kha soinon le to su ati po kala hre ani ka u chu hlanga an zon ho ta a kong tuanin nula le tlangwalin mei chher le eng om thei ang zong nen an lo mu ka damdo ina apate mutna bula chuan an da ve a pa fa tumpang sialin a hliam ve damdo ina an han da dun rial mai chuan mi khongai le lainat an hlo le ani kanuin atlo ve tuma ama lainat tu ten an kan ar tu le bu fai aron phur ho chu mai te kha kala hre chiang hle mai ar tu ringot po kha emping khat hi chu a om reng ani bere heng thil thleng hi apate a khan hria in apu veka ain hliama tangin thakhat le ni som panga ladamin afapa in tumpang sial laka phuba ala ni ti a hriat chuan loma wanga mit tui tla in keizong kadam chuak zo don talawani hi ti bak engma soizui thei to lovin ni som pasari thali sangka zakwa somnga pasaria aboral ta ani kan puthang luaya tumpang sial kap tupa khan atuk maya salu chu aloma kanu nen kan omve a ruai ke tu an thahnem vak lovin ka hria kanu nen chuan mun pui lama kan ho pheita a kanu anom thengang lo wangin ni hni khat lek nuwa chuan wanghuna min hruai le a wanghun kan thlen chuan kanu chuan ka puthang loya nu hna chuan kanu tumpang sial lu hi ka hon don om ngai na ka hrelo ati ta top maya ma se anu chuan dar pui ka hret thiam chelom ma se lu sei council thu chuak lo ngak ram ro rural tu te thu chuak ngak lova in lak mai chuan mual pho azwalu tukange atia kan hole tamaya keni chung nin kara chuan engma in hriat thiam lo na kan nei lova khua le khua in beina ang deuh ani ber ome lu sei council tun ma tangin zampui hi mizoram alu tumna wangin lu sei council hi nei ani rural na lo chuak ang chuan tumpang sial lu chu akap tu dik tak ne na alu ta a kanu nen bok chuan salu chu kan valata ani kan soi to ang khan chung khat kan ni angin kanin kara har satna engma omlo kan thei hil thei hau lo chu ka u hd lal pangaya khan he tumpang sial aka nge hi athang chuana ania khotlang huapin
ropui takin kan lom ani